A kekawrah fanghmir a rawn vak chho niah niah tawh a, a rawn seh pawhin a chet phah chuang lo. Darkar thum lai thing hmun dam churh maia a bawh vanah a sipai tial kawr pawh chu a huh hnuang tawh a, a tan chu lam chu a pawimawh hran lem lo. A mi chante ah chuan a rilru zawng zawng a pe a, chu mawlh mai chu a ngaihtuah a. A awmna lai hi chu lai pawn ramhnuai a ni a, tu maiin he hmuna kal tur hian an tir lo a, phalna a dil zawk a. Tun tum hi Vietnam indona a kal vawi khatna a ni a, a hna chu military policeman, sipai hmun hma venhim leh buaina a chhuah a, lo thelh daih a ni a. A hna aiin sapelh nuam a ti zawk. Sa tih hian uniform duma inthuam Vietcong ho an ni zawk thung a. Military policeman tan chuan hna hlauhawm tak tur a ni. Mahse hei hi a than lenpui a thisen a bet tlat chu ni. Thlifim rawn thaw chu an hip vang vang a, a beng a chhiu luk tawh khawp mai. Ri danglam deuh, hna thel rah ri atanga sava ral khel hram thawm hriat tur a awm em tih te a chik a. A enhlatna hmangin a hma lam a thli thlai tel bawk. Darkar khat a liam leh a, a sa chan chu a rawn chhuak ta. Thawmhnaw dum vek haiin Vietcong ho chu ral thuam nen thing phen chungin an rawn insawn phei zeuh zeuh a. Pangai emaw paruk vel a ni ta awm e. Lui bul hnawk laiah ṭan hmun an khuar a. Helai hmun hi US Marine Patrol te an duty na tur hmun a ni a. Heng Vietcong ho hian lambun an tum tih a chiang reng mai. A enhlatna hmangin a bitum tur a zawng kual a. Pistol keng an awm em tih an hmasa ber a. Officer chuan pistol an pai thin si a. Mahse pistol pai an awm lo. An chet tlat danah chuan an hotu erawh hriat a harsa lem lo. Thu a pe a, pahnih chu rang takin an che nghal vat a. Chu veleh chuan sniper kan sawi mek, Carlos Hathcock-a chuan a M14 rifle a chu a. Thlina beng dan tur te leh a bitum, football field sarih vela hla awm va fuh tura silai mu kal dan tur te a chhut a. A silai thla chu engti zawng pawhin sawisel bo a ni a ngai dawn tih hria. A rifle a enhlatna chu a han siam rem a, a bitum thingtang ang vel leka te a lang chu a tin ta vang a. Chu Vietcong officer-in silai puak ri a hriat meuh chuan a pumah silai muin a deng fel der tawh a. Carlos chuan a duhna taka kap Puma inka hi thi nghal tawpna a ni lo a, na tuarin eng emaw chen a awm dawn a. Carlos-a beisei ang ngeiin an hotupa na tuar chu eng emaw chen hnuah a hoten an rawn bawihsawm a, uluk taka lo tinin a thal an thlah leh a. A bitum pahnihna pawh chu a hlawm leh tawp. Hmelma lam chuan an silai puak rangin an rawn hawl vel thawt thawt thin a. Mahse, a awmna lai an bitum bik lo avangin Carlos-a chuan a awmna hmun chu a la him tih hria. Silai an hmeh pua zawh hnuah thingphen atangin an rawn chhuak a. An thiante pahnih ruang rawn hlawm tum an ni ngei mai. Carlos chuan a silai an hmet puak zui leh zat a. Pakhat zawk chu a thing thi a, a bawk khup zui a. Tho leh tur awm tawh lo. Carlos chuan a silai muka ruah pathum chu a chhar a. A chan khan atang chuan zawi muangin a tawlh chhuak a. Mi pathum a kah hlum avang hian a zana in lam bun tumna a tlawlh a. Marine Patrol te an him phah ta. Patrol te hian a hnuah ruang pathum hi an va hmu chhuak a. Carlos-a sul hnu ngei a ni tih hriat tak maiin silai mu pakhat bak an taksa hmuh tur a awm lo theuh. He mihrang Carlos Hathcock-a hian Vietnam indona hian hmelma sipai 13 vel a kap hlum a. Hei pawh hi nem ngheh chin chauh niin ani aia sniper che tha an awm lo. Marine ho phei chuan a chanchin hi an sawi nasa thei hle. Mel khat leh chanve vela hla mita hmuh chian phak tawh lova mi pawh a va phil nalh nalh thei e an ti a. A changin Vietcong ho ramri chhung sipai bu bit tawmna a va lutin an officer a kah hlum sak a. A thianpa sniper ve tho nen North Vietnamese sipai 200 te chu leiletah an ngam der asin le te an ti a. Vietnam ah hian tum hnih kala vawi khat pawh chhutri la duh lo a, mission hrang hrangah a in volunteer nasa hle a. Tum khat phei chu an commanding officer in chhuah a phal lovin quarter ah a kalh khum hial zawk a ni. Marine sipaia la luttu Major Jim Lena chuan Carlos Hathcock-a tluka sniper tha hi ka la hmu lo a, amah khum thei tur ka hre hek lo tiin a sawi a. Heti chung hian Vietnam indona hian a hming sawi rik a ni khat em em. Hnam rilru chawk tho tura Vietnam indona US sipai rammute chungchang an sawi chhuah chang pawhin a hming a ri chhuak ngai lo. A chhan ni ber a lang chu sniper a nih vang hi ni awm e. Tam takin sniper hi thisen chak a tui hal Mi tha mai pawh hre lo ang hialin an sawi thin a, Marine ho zingah pawh pawm hlei thei lo an awm thin. Mahse Carlos-a chuan, Hna ka thawk mai chauh a ni, tih tura min tuk ka hlen chhuak a. Mi tha hi nuam tihna engmah ka nei lo. Hmelma te pela han veh vel erawh chu a nuam a, a bak zawng chu theihnghilh ka tum hram hram zawk thin a ni, a ti. A chet thawhna avangin puak thei thil hlauhawm pui pui thawh chhuah pui a, nunau leh pawisawi lo ten an tawrh a ngai lo a. Chuti mek lai chuan chawimawi a hneha thin hrik a nih hi a tan chuan a thanat thlak hle ta ve ang. A mitha zingah erawh chuan tum khat chiah nuam tih tum a nei ve thung a. Chumi kaihhnawih chuan a dam chhungin a um zui ta nin a sawi thin. Kum sangkha zakua 66 ah khan a nei a, Carlos leh Major Len te chu dan anga an hmunpui atangin Dakfo bula Hill 55 an tih mai hmunah tirh chu a nei a. Vietnam hmeichhe sniper rapthlak zet mai Apache an tih mai phil chu an hna a ni. He nu hi Marine ho pawhin a chanchin an sawi nasa hle a, sawi awm reng pawh a ni tih Carlos leh Lena te hian an hre ta thuai. Zan khat chu Apache hian Marine mi leh sa sipai atang tir chu in lam bunna a man a, zan khuaiin a nghai sa zui a. Chumi zan chuan Hill 55 a Marine awmte chuan a tre thawm an hre zan khua hial. A tukah a rawn chhuah a, Marine ho awmna lamah chuan mu leh mal nei lovin a rawn kal chhet chhet a, thisenin a bual khat a, a vun chu an hlep zo vek ang tih tur khawp hi niin a serh an tan sak a. A ban lah chu a ti hrawlin a la uai tang der der chauh hi ni a. A ruhtliak te chu a lang tuar mai bawk a. Carlos-a chuan camp a rawn thlen hmain a va hmuak a. Camp an thlen hma vekin a thi zui ta nghe nghe a ni. A pa che chet dan chu rawng a ti em avangin Carlos chuan phil ngei a tum ruh ta hle a. Ramsa ang maiin a thianpa nen chuan an pel ta reng bawk a. Mahse, he nu hi fimkhur thiam tak mai niin zingtin Carlos leh Lenta te chuan an zawng thin a. An bitum hmu lem lovin an hlawhchham haw fo thung a ni. Nikhat chu chawhnu her a ni tawh a. Lenta chuan lirthei hnunga Vietnam nute lam deuh thu hi a hmu fuh ta a. Apache pianzia nen a inang chiah. Lirthei chuan midang rualin tlang lam an pan mek a. Carlos a hrilh hnuah Carlos chuan chiang zawkin an en ve leh a. Chu nu chuan scope inchhuanna rifle a lo keng chiah bawk a. A bitum ngei a ni tih a hai lo. A silai a chhuang a, tlang chhip an thlen rual velin a kap ta a. Chu nu chu lirthei atangin a tla thla a. Lenta chuan kap leh rawh tiin thu rawn pe a, a thi loh a hlau khawp mai. Carlos chuan a va kap fuh leh a, a che hrut ringawt tawh a, tho leh tur a awm tawh lo. An pahnih chuan an inen a, inkuahin lawm avangin an tap hial. Khatianga nun rawng kan that kha kan lawmna ber a ni, an ti. A lai laklawh hian a chanchin hi bul deuh atangin i chhui kir leh lawk teh ang. Carlos Hathcock-a hi Arkansas thingtlang khua Little Rock a sei lian a ni a. Silai kah pawh ama inzir chawp niin thing deh lamah a kut a them thiam hle bawk a. Naupang mai a nih lai atangin ramvah a hrat em em. Sazupui leh thehlei te a veh thin a. Ka sa chan rawn chhuah hun ka nghak thin a. Khawiah nge an rawn kal dawn? Eng thingah nge an rawn chuan kai dawn tih te hi lo hriat lawkna ka nei thin a. Engtin nge ka hriat theih ka hre lo. Mahse ka sawi sual ngai lo, a ti. A nu leh pa te an inthen avangin a pa bulah cheng a. A pa hi rel kawnga welder a nih avangin a pi leh pu ten an enkawl sei lian a tih theih. Ramva lamah hian a kut a kal em avangin kum sawmi a nih chuan chawhmeh tur sa a hawn deuh reng tawh a. An kham khawp aia tam kah chang te pawh a nei fo mai. Kum 70 a tlinin kum 1959 khan Marine a lut a. Sipai ni hi a naupan lai atanga chak tawh niin chhungkaw rethei tak atanga sei lian high school pawh zir ve thei lo tan chuan a kawng tur tak a tih thei awm e. Marine ah hian thur chhuah nalh turin a hming a chher nghal thuai bawk a. Boot camp an nei tumin silai an inkah siak a. Zen sawh chawp chauh kap thinin silai tha zawk hmang thut mahsela a buai phah miah lo a. Silai kap thiam ber a thlan a ni zui ta a. Hei vang hian Hawaii-ah high shooter hna chelh tura tir a nei a. A tirah an battalion tan high shooter a ni phawt a. A rei hnuah phei chuan thliar kar puma an rin rawl ber a ni thei hial. Hawaii-a awm lai hian a discipline a tha vak lo a. Silai kap thiam hle lo se chuan an pet chhuak ngei ngei ang tih tur a ni. Kum 1961 khan US lama kir leh a. A nupui Josephine Winstead nen inchharin a kum lehah an innei a. Silai kap thiam tia US ram pumin an hriatna chu Wimbledon Cup an neih tumin a ni. Yard 10,000 vela hla chan an tar a. An kahna atangin an thil tar hi scope power chak tak lo chuan hmuh theih a ni tawh lo hrim hrim. Carlos hian final-ah silai mu pathum a hmet puak a. A ni aia kap fuh an awm lo. Pakhatna a ni chiang hle. Silai kah hi an ti alawm. Za sawmkua hi chu rilru lam a ni tawh a. Kan rilru kan thunun a. Kan lungphu leh kan thawk dan tur kan thunun thiam tawh chuan a dik nghal thlap zel e an ti a. Hei intihsiakna hian Carlos-a hian silai kap thiam ni tura a chung chuan zia a lantir a. Mi sang tam tak leh TV camera in a hual vel karah a rilru leh a taksa a thunun hneh hle. Carlos phei chuan silai a kah dawn hian pawn lam thilin engmah a rawn ti buai lo tura insawr bingin puar pawleng chhungah ka awm e a ti mai thin a. Hei hi a naupan laia a ram vah thin Nazir, Vietnam indona thlenga a hman tangkai em em a ni a. Wimbledon Cup silai inkahsiakna pakhatna a ni a. Milar te nau deuh a nih hnu lawkah hian Vietnam-a ram mu tura tirh nghal a ni a. Hei hi kum 1966 March thla khan a ni. A mi kahlum hmasak ber pawh hemi kuma thleng hi ni a. Sniper an la awm lo a. Military policeman hna a thawk thin a. A tirah Marines ho patrol na a kal ve thin. Mahse kalpui te hian ram chin an hriat loh bakah pazak zum leh mi nel har chi a nih avangin ama chet tlat a thlang ta zawk a. Marine ho chuan hetia mal tlat hi eng emaw tangkaina le tiin an sel fo thin. Mahse thlaruk chhung lekin mi 14 a kap hlum hman a. Hmelmate thenfai kawngah a thaw hlawk hle tih an hre chiang a. Marine Corps-ah hian sniper programme an rawn duang chhuak ve chiah bawk nen Major Lenton a lak luh hmasak ber chu Carlos Hathcock-a hi a ni ta a ni. Sniper an training lai hian tum khat chu an zinga pakhatin leileta lo neitu pathum hnathawk chu kah tumin a tin ran tawh mai a. Carlos-a chuan a scope a va hliah sak a, a kap a nih chuan tualtha thu buai a awrh tir ngei tur thuin a vo nghe nghe a. Hmelma te tan hrang hle mah se, pawisawi lo nunna erawh chu a hlut hle thung a ni. Khatia Apache an thah takah khan Vietcong ho an thinrim nasa mai a, Carlos-a lumanah dollar sing thum ngawt mai an tawk tar a. An kem thlengin a him lo mai ang tih lovin sniper dang John Burke-a nen boruak sat zual lai hian ram hnuaiah an biru thin a. Burke-a pawh hi patrawng mawh ve tak mai a ni a. An pahnihin nilengin inbe lem lo ten an tling tla mai mai thin a ni. Mission neiin an chhuak fo bawk a. Silai mu pakhata mi pakhat ka hlum a larpui em em mai chu a chhunzawm zel bawk a. A dinhmun a ral ṭit lai ber pawhin Carlos hian chawlh a la duh ngai lo a, hawi thawven tih lam kha a thupui teh chiam lo. He hmunah hian hnathawk turin a kal a, chu bak chu a hleng meuh lo. Vietnam a tlawh hmasak tum hian thla 13 chhung a awm a, a haw dawn hnaiah Vietcong ho General pakhat a va phil sak leh hram. Hemi tuma a chetna phei hi chu a turu kher mai, tun thlengin an la sawi duh. Carlos-a hian hetiang lai hian mi 85 a kap hlum tawh a, sniper tha ni tih finfiah hran pa a ngai tawh lo. Hmelma sipai hruaitu va phil tur hian an ram chhunga va luh a ngai dawn a, lu zuar thawmhnaw tak zet zet a ni a. Mahse Carlos-a chuan, Kan hmelma te hian min tha theih ka ring hlawl lo, min that turin an fing tawk lo a ti thin a, a zuam em em ringawt mai a. Chu bakah a kal lo chuan a thianpa Burke-a kha an tir ngei dawn tih hria a. He chona hi a chhan loh thei lohna lai chin a awm a ni. A sniper silai leh a chem a keng a, a lucky number zat silai mu 80 leh eitur thenkhat a fun tel bawk a. Hmelma sipai general awmna hi Thelret hmun, ramhnuai ril tak mai a awm a ni a. Kap turin an camp atanga yard 800 vel chu thing an kit fai vek thung a. Ka leh him taka tawlh kir a huphurawm dawn khawp mai. Ramhnuai atanga kah kha a kawng awm chhun ni maiin a lang a. Chu chu hmelma te pawhin an beisei dan chiah a ni awm e. Mahse Carlos-a chuan beisei loh takin i che teh ang tih rilru pu thung a. Ramhnuai atang hian camp pel rawka bawhvah phei a tum a. Yard 2000 vel lai a bawhvah a ngai dawn tihna nih chu. Helicopter-in ramhnuai hla deuh takah Carlos-a chu a va thlak a. A tuk chawhnu herah thing an kihfaina lai a va thleng phei a. Sipai thawmhnaw rang a inbelin pangang tih danin a bawk vak tan ta a. Hnimsang pui pui kar a nih avangin hmuh theih a ni hauh lo a. A tan kal chak theih a ni bik hek lo. Darkar thum a liam a, fit 30 vel chiah a la tawlh hman a ni. Chutah le, hnung lam atangin hmelma te tawng ri a hre ta mai. Ka thi ngei dawn a nih hi tih rilru pu hman a. Hmelma sipai te chu a bul fit 20 bawr vela hla an rawn thleng hman. Van neih thlak takin an hmu lo hlauh. A tuk zing khawvar hnuah Carlos-a chu a la vak ngat ngat. Rannungin an bawm nasa hle a, thenfai ngam a ni tawh lo. A taksa lehlam lah chu a mu chuah chuah tawh bawk a, hrehawm hranpa ve tak tur chu a ni. A ni thumna rul tu ha nen an la intawk zui ta leh nghal a. A hnawh dawn laiin a bul lawkah chuan hmelma sipai patrol an awm bawk si. Darkar chan ve vel lai che lovin rul tu ha nen chuan an han inmelh rum phawt a, rul zawk hi a tawlhsawn ta a. Ni thum zet mai pangang va a vak ta chuan taksa leh rilru lamah nasa takin a nghawng a. Thing an kih fai leh ramhnuai inrihna laiah a tawlh phei ta zel a. A chhang leh eitur dang fun a va ei a. Ni thum chhunga a thil ei hmasak ber a ni. A tukah hnim pik lamah a vak phei leh a. A tuk zingah chuan hmelma sipai General rawn tei chhuak a hmu ta a. A silai a thla dawn chiah tiin a thuih hruai pahin a rawn hliah hlauh. An nghak leh te te a. A kalsan rualin Carlos-a chuan a kap ta a. Hmelma sipai lam chuan ramhnuai atangin a rawn kap a nih kha an ring ta chiah reng a. Chu lamah chuan an theih tawp a chakin an um zui a. Carlos-a hian nalh fahran maiin an kal lohna lamah chuan a relh ruk san ta a ni. Vietnam atanga US a kir hnuah hian sipai atangin an chawl ren rawn a, mahse thiam dang nei hek lo le. Sipaiah hian a intlar tha leh a. Kum sangkha zakua sawmruk pakua khan a vawi hnihna atan Vietnam-ah an tir leh ta a. Tun tumah chuan Vietcong kerang ho chauh ni lovin North Vietnamese Army an bitum tawh a. A thianpa ber Burke-a kha an lo kap hlum tawh bawk nen sniper angin a che chhuak tam lo a. Midang kaihruaitu leh training petu a han ni ta deuh ber a. Indona an kap hliam a, tum khat phei chu a thi teuh khawp mai. Leilet zawlah lambun an tawk a, Marine pasarih vel tractor-ah phurin rah puah bawm an han chil zui a. A thiante hi a chhan chhuak thei a, ani pawh a him thei hram. Ni khawhre lovin US lamah an phur haw a, a taksa za 30 vel lai a kang a. A hliamte avang hian silai a kap mumal thei ta lo a. Chutih rual chuan sipai lamah a awm zui ve zel piah lamah police sniper te training a pe thin bawk a. Indona rapthlak zet mai a paltlang hian mangchhiate neih pha thin em tih an zawh chuan Carlos hian ka nei lem lo e. Mahse midang bula mu chi erawh chu ka ni lo. Khawpui ri hlek zela ka bula mut a him ngai lo. Min tibuaitu ber erawh chu kha Marine, Apache in a nghaisak tak kha ni. Kan camp pana a rawn kal kha ka hmu nawn fo thin tiin a sawi.